ole kan lo le ta e zaina status view tu te zinga tanga masaber kan le anga monte hian chan na rei tok ngar boka achang chok ta e chuan monte kan private anga chuanin ama WhatsApp DP hi kan zia sak don ani chuan ama sign viewer te in zawai chunga lom thu ka soya chuan he video hi thain ti chuan atop thleng min an sak ula atopa result kha in ngai dan te milo soi sak le tur chawin ka som chewa ti chuanin kan thian te kan unau te po niang kan khezen te tui ve te le heti ang video mu nom ti ve turang chi te kha hanin share sakila lawin share ila ti chuanin in subscribe mai kha du tok lawila subscribe ba khan comment section nama te ngai dan soin ti chuan like te le kami subscribe button sirami bell button te kha no mette lang ati chuan kan video thar upload apiang notification a khan ron lang don ani chuwang chuanin he ka video hi milo hut saka milo thir sak zel tur chuan kan som ngal ani e ti chuanin he kan thil ti hi kanin lak thiam wang te ani lova in zirzel kan ngai na la ya kha ke mani te pon ma kan som na tan ti in kan jiak chho ve ani a kan ti chho zel thei thura po ngai la ti chuan kan channel te po ti chang khun zel kan tum don ani thir tu zong zong te subscribe bell button